Ni vawiin hi Hmingsangzuali pasal neih ni a ni a tian fatute an buai a. Tah hian ruai an siam a zingkarah. Chaw an dawh mek a thenin. Lamah hian vawksa an siam a tui hmel khawp mai. He lamah hian chaw an lo kil mek a thenin nge in ei tui em? Chhung lamah te hian a thenin an ei bawk a. He lamah buai tawk in lo inchei bawk a ni. Hei maw naupang hmel kha ka han ti lang ve hrim hrim ang e. Nge rawn hawi duh nang e. An ril ṭam tawh a ni helaiah hian an lo ti khawm a an lo ei mawlh mawlh mai. Nge hei naupang tawn leh mek a. Hotu pawn chhuak nasa mai. An line zel a ni sawtah khan. Rawn dawh mek zel a kan fatu a em em te ram eng mawi te bawihte te tuama te saw lai saw nunga te e an lan nawn leng e. Hei intlar phei thui tawh khawp mai. Hei post zel tur. Sawtah sawn heng line phei ni tam khawp mai pui miah miah e. Chuti kai te pawh ril ṭam tawh hei tung vuau mai umm a ril ṭam thinrim tawh. Dawh tur mek te pawh an awm zel a ni. He lam hi nau nawi ho in chaw an ei bawk a ni. Veng nula ho serkhan nula ho an ni. Zan an lo en vek dawn e aw. He lam hian na rawn dawh dawn mek a hei. He khitah khian. An awm a ni tam zawkin an ei tawh a. An dawh zo thawk khat a an awl tawh a ni he lamah pawh an lo thu mai mai tawh a ni. Hei e an fatu te pawh an awl tawh a nih hi hei a zo tawh a niang. Helai hian tlem dawh lo an awm a. Hei monu leh mopa te chaw an ei ve chauh a ni. Puar deuh ei tur aw. Hei a bar te khawp mai. Pi leh pu te an ni. Ruai an kil zova ningnawi ei ningnawi an seng hawi helai hian nula ten thleng an sil bawk a. Tlangval ram ang mawi a fel khawp mai nei nula fel nula fel pathumin thleng an sil a ni pawimawh khawp mai.